he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ngai thak tu chu sakor do kan pon khu le seki ti ani man la hian peter pakhat hi a oma pa a em mai hi aneya nikhat chu a fa pa a tak mai chuan bemu pathum hi a chara kho chu atanga chuakin chung bemu te chu tu ta alo tiaka ani chuan a vil uluk le a nikhat chu a betriak te en tura akal chuan kang hlai hian a betriak chu alo chuklai awa hmuta mi a chuan awa ve thena chu kang hlai chu man ta aha ka that don che ni atia kang hlai chuan khongin min that lo ram ro thilpe ka peng che atia mi apa chuan a tha e alo tia ti chuan kang hlai chuan sakor a peta a pek pa chuan poisa te du ni chuan sakor hne ra hen kalro itianga idu to ke nei vele to pro iti don nia atia mi apa chuan sakor chu la a han chuanga kalro atia sakor chu silver a changin silver te chu a in tiang maya chu mi apa chu lom ti hriat tak hian a nui vur vura chuta to pro an ti le a chu vele silver chu sakora an lo chang le ta ti chuan chu mi apa chuan kang hlai chu a bai bai a sakor chu in lama a kai hong ta an kot lai a kalpuin in chunga chuan a kai lu ta anu hne chuan kai phein anu hne chuan ti lo tur te chu zum ngei tur ani ti in uluk takin anu chu hrira kanu sakor hi kalro ti lo la topro po ti reng reng song che atia a bemutriak te veng tur chuan a kal le ta chu ti lai chuan anu pitar chuan a fa pathil soi chu ngei tu a thina mak atiriau meya engwang ne khang thil kha min thil le kalro ti taila eng thil nge lo thlengang tia a ril ru a han soi chua vele chuan sakor chu silver a ron changta peter chu hlim khop meya man mo takin silver coin te chu a thei dan in a hui khoma a thingrema a da zela a du khop a ruta a hriat ai du khop ruta a in hriat vele tobro atile ta chuti lai chuan mi apa chuan a bin chu kang hlai na lo e lai awa mule a amana tha vo le a kang hlai chuan khoi takin min that su thilpe ka peng che alo ti le a do kan pon khu na a pe a ril tram huna in phelro itianga ei por zo huna in khepro itile meidonia atia mi apa chuan han ti chin ngala in phelro an tia chu vele do kan pon khu chu alo in phara apuan a por thleng chuan a ina chuta in khepro atile a alo in khlep le ta ina chuan hona anu hne chuan kanu lo ngai thate he do kan pon khu na hi in phelro ti reng reng suang che in khepro ti chau soi turani atia abin veng tur bok chuan a chuak le ta anu chuan sakor ati ang bok chuan do kan pon khu na chu lo tia in phelro an tia ti chuan chu do kan pon khu na a eitur le in tur in chhop te chu por takin a in ta chuta in khepro atia ama in alo in khlep le ta mi apa chuan a bin te chu kang hlai na lo elai awa hmule ta hemi tum hi chuan kang hlai chuan seki hi alo pe a thlo bo pa chuan seki tangin lo chhoro iti don nia a ron tia mi apa chu awan duai siamin kang hlai tiang chuan seki tangin lo chhoro a han ti vele tlangwal pahnih savun kawng hreng hi an lo chhuaka tal tuman ron keng ve a mi apa chuan hlap tana salu tuka le a tlu hma lo chuan hlap ta chuti lai chuan kang hlai chuan seki chunga a ron tia tlangwal pahnih chu an lut bo le ta mi apa chu ina hoa anu hne chuan kanu seki atangin lo chhoro ti lo la seki chunga ti chawin soidon nia ti na hrila mi apa in an thanom tin bul a thleng man chawang tia anu chuan kawngkhar chu a kal sau sawa seki atangin lo chhoro
ati tak nga la chu vele tlangwal pahnih savun kawng hren hreng tal tum keng te chu lo chhuakin pitar chuan rawn hlap tamaya pitar hlau le na ti chu a in chunga tlata emaw ti tur khawpa ringin a tre nasa tamaya mi apa chuan anu teri chu lo hria a kein a hruai theih tawk ka chak chuan a tlan let le anin ava thlen chuan anu chuan kawngkhar chu lo kalh tat bawk si chuta pawn atang chuan saki chhungah tin a au tuara pitar chu an vuak hrep hnua a lo zia awm deuh ve le chuan kawngkhar chu hawngin a fapa mi apa chu a luh tir ta i phu tawk chiah ni kha ka nu khatiang khan sawi lo turin ka tih che kha ava tia mi apa chuan roi buat seia mi zong zong sawm a tum ta a mi sawm ten lo kala an thut fel hnu chuan a sakawr chu inchhung atangin a rawn kai chhuak a kalro ka sakawrin awm a tia chu vele a sakawr chu silver ah changin a in tiang ut mai a roi the tura lo kal a mi khual te chuan mak an ti hle mai a an thutna atang chuan lo thovin silver coin te chu charin an ip te ah te chuan an ak ru hlawma chuta mi apa chuan tawpro a tia chu vele sakawra a mei tel lovin a chang le ta a mi apa chuan a mi khual te chu eitur chhop sak a hun tain a hria a a dawhkan puan khuh chu a vala chhuak a in phel ro a han tia chu vele chu dawhkan puan khuhna chungah chuan eitur le intur chi hrang hrang a lo in chhawp ta mi te chuan an ein an ina an hlim nge mai an duh tawka an eia an in zawh chuan mi apa chuan in thlep ro a tia a lo in thlep le ta a mi te chuan luih sawng reng tak chuan an ham vel bawi bawi pah chuan mi apa thil dang min han hmuh tir le te an tia ani chuan te reng mai lawm takin ka hmuh tir leng chu in tan liau liau thil pakhat chu kala nei a lawm tin saki chu a rawn la chhuak ta mi khual te chuan saki tangin lo chhuak ro tin an lo awa chu vele tlangval pahnih savun kawng hren hrenga talh tum keng te chun lo chhuak ta a thei ang tawk ana chuan an thei ang tawk ana chuan chu mi te chuan rawn vua an pawisa ah ruk te chu an phorh kip ma chuan a vua vawt an vuan vawt a mai a mi te chuan an pawisa ah ruk te chu an pelet le a an ke in a hruai theih tawk a chak chuan an tlan chhet a tichuan mi apa chu anu nen an sakawr kan puan khuhna leh saki nen chuan hlim takin an awm ta ani a tawp ta